Vawiini January ni 24 kum 2025 zirtawp ni a ni a, inzavaiin chibai leh vek ule. Donald Trump-a'n ro a rel leh ta TK a zote Thangkhuma. Khawvelah ralthuama intlan siakna a nasa. Donald Trump-a chu Oval Office-ah a thu leh ta vung mai a, kan nghahhlelh rilruk em em. Russia-Ukraine chungchanga ngaihdan thenkhat pawh a them chu a chhak chhuak tan ta a. Russia President Vladimir Putin hian a thurawn te a pawm lo a nih vaih chuan nasa zawka hrek leh Russia thil siam America-a an lak luh thin atanga chhiah tam zawk lak belah a vo lei lawk a ni ber mai. Russia President hi a luhlulin a rorum ve kher mai. Mahse indopui pahnihna hnu lama khawvel ram hruaitu rorum ber nen an han innek chho ve dawn a ni a. Putin-a hian inremna tluan tling, inremna lam tuang zawh a tum dawn nge? An ram sum leh paia an tluk sawp rat thleng ṭan a khawh dawn kan thlir zel dawn a ni. Russia hi ram hausa leh chenghnawng tak ni mah se sum leh pai lamah a indaih lo nasa tawh em em mai a. Zirchiangtute chuan tuna Russo-Ukraine war-ah hian dollars tluk leh dingawn 700 a khawh ral tawh ni an ti. Hetiang zat sum sen hnua an ram lak han chhuahsan leh ringawt mai chu harsa ti ve ngang ngang khawp ang le. Mahse Crimea bial ringawt pawh hi neih hlen phah dawn se chuan a la hlawk fe mai le. Donald Trump-a hian mi beihna zo zai avang khan thil tam tak ka zir chhuak a lo ti tawh a. A Trump hmasaah khan India-USA inleichihna tha tak an nei thei a. Tun tumah hian engtin nge hma lak zel dawn? India thil siam a chhiah lak tih pun chu a tum chiang ngei mai a, hei hian Indo USA in lei chinna a ti chhe dawn tih na erawh a kawk kher lo. Eng dang vak a ni lo ve. America ram khu an ropui a, an hausa em em mai a, bu leh bal te khu an han thar chhuak hnem lei leng khawp a. An ram mihring za a panga lek khu lo neitu ni mah se, an ram mihring makta duai 350 chuang fe ei tur an thawh chhuah bakah, Khawvel mihring chanve hi an la chawm thei a ni. Rangka chak thir lung alh thei an ngah em em a. Oil pawh hi reserve barrel tluk leh dingawn 47 lai an nei an ti. Heng an hausakna te hi khawvel ram tam zawk daih te hian vangvat ang maiin an zuk rawn mur mur mai a. Chung chu Donald Trump-a hian tih danglam a tum a ni ber mai. Hetiang hrim hrim chuan rei kan tlin reng bik dawn lo. Inhnen atang pawhin hlawkna kan tel ve ngei tur a ni a ti ni ber mai. Hetiang zu zui deuh hian India thil siam atangin chhiah lak tih pun a tum a ni. Tin, an ramah khuan lirthei leh khawl thil, oil hmanga tih kal chi khu a tam em em mai a, nitin mai khuan oil barrel, Nuaih zahnih an hmang ral zar zar a ni. Heng oil tam zawk hi ram dang atanga an lak luh ni hlawm a. Donald Trump a chuan heng an oil reserve te hi lak chhuah char char mai a duh a. Foreign oil an chawk luh thin chu tih tawp hmiah mai chu duh dan a ni. Heng oil reserve te hi hip chhuak ta zar zar sela, kum ruk atanga kum sarih chhung chu ram dang oil tel miah lovin an awm thei dawn a. Chumi chhung chuan America a lirthei tam zawk chu electric hmanga thlak theih a beisei a ni. Trump hmasa khan rin loh deuh maiin China President Xi Jinping nen an inkawm ngeih fu mai a, a hnu lawkah trade war a puang leh lui siin Mister Xi-a nena kan inthian thatna chu a tawp ta a tih khum zui kha a ni a. Tun tumah hian engtin nge an kal dawn kan thlir zel dawn a ni. Lak luh nih dawn khan Pu Trump-a hian China President Mister Xi-a hi a sawm ve a, mahse Xi hian a vice Han Zeng chu a tir ta zawk a. Communist leh Democracy kalphung danglam dan leh inchhe thu dan ngaihtuah chuan Communist ah pawh a fir ngat kan ni e titu China tan chuan telpui loh tawp chi nih vei nen. Mahse Vice President Han Zeng chu Washington lamah a tek lut ve ta tho a nih hmel e. Russo-Ukraine chungchangah hian China hi thurualpui atan a tha dawn tih chu thil chiang sa a ni a. Taiwan chungchangah pawh hian China hian thapui thawhin a nuai tak tak rauh mai ang tih chu thil hlauhawm tak a ni. A do zawng ai chuan thiana siama thurualpui mai chu a finthlak reng a ni. Engpawh ni se tunlai khawvel hi a ral muang lo nge sorkar tin ten ram venhim nana an sum khawh ral hi a pung nasa hle mai a. Hetiang lam zirbingtu pawl hi an awm nual a, chung zinga Stockholm International Peace Research Institute ten an report danin Kum 2024 atanga kum 2025 chhunga khawvel sorkar tin ten kan ram him tak leh thlamuang taka kan awm theih nan tia ram venhim nana an sum hman relh belh khawm chu dollar trillion 2.443 a tling chho ta daih mai a, kum hmasa lam aiin 6.8 in a pung a ni an ti. Trillion 2.443 a nih chuan dollars. Tluk leh dingawn hlir, 20 4 43 tihna a ni. Hetiang zat US dollar hi India hian nei thut sela, China kan lehpel nghal fur fur mai ang. A hmang hnem ber chu America bawk niin dollar tluk leh dingawn 160 a hmang ral a. Lawng sipai tan bika an hman pawh tluk leh dingawn 280 a tling a, China hian tluk leh dingawn 330 an hmang ral bawk a. Anni hi 2030 ah chuan ralthuam lama America tluk ngei tuma tan la mek an ni. Defence budget atana dollar billion 60 pel ngai mang lo. Russia hian Ukraine nen an indo reng chungin defence budget dollar tluk leh dingawn 130 lawih an pharh zui bawk a. Sawi tak angin kum 2014 lamah khan Ukraine ram Crimea bial runin a chhuahsan tawh a, Europe sorkar hoin an tei thei lo kher mai. Mahse Putin-a duhamna chuan a pawisa phal lo. Crimea ram awp zui mai chu a duh tawk lo, Donbas, Donetsk leh Luhansk bial leh a chhehvel a run zui leh a. Mahse Crimea ang mai kha a ni ta lo tawp. Thapui thawhin Ukraine sipai ten an bei let ta mai a, Putin-a inchhir rum rumna tur khawpin an innuai rei ta mai. Mihring leh ralthuam, damdawi leh sum a luang ral hnem ta ngei mai. Defence budget pawh a let thum thakin a ti pung ta a ni. India pawh economy lamah a thang chak ve kher mai. A el ber China erawh kawng engkimah a um pha rih lo thung. India defence budget hi dollar tluk leh dingawn 83 a ting chho tawh a. Hei hi kum 1980 vela America defence budget zat vel a ni. Asia rama China hmalak dan thlir chung zelin India pawhin tan a la ve zel a, mahse tunah zawng a la um pha mai dawn rih lo a ni. Saudi Arabia pawh hian tluk leh dingawn 75 an hmang ral dawn a, United Kingdom hian tluk leh dingawn 74, Germany tluk leh dingawn 66, Ukraine in tluk leh dingawn 64, France in tluk leh dingawn 61, Japan in tluk leh dingawn 50, South Korea in tluk leh dingawn 48 te hi a tam zual te an ni. Trump a ruat UN palai chuan Myanmar chu ngaih pawimawh a ngai a ni, a ti. President Donald Trump-a'n United Nation-a UN palai Elise Stefanik chuan Myanmar rama tualchhung indona kal mek chu human rights issue anga ngaih pawimawh a ngaih thu a sawi. US Senate Foreign Relations Committee chuan January ni 21 khan Elise Stefanik-i chu tunlai khawvel thil thleng mek te a hmachhawn dan tur a zawt a. Elise Stefanik chuan Myanmar rama tualchhung indona hi mihring dikna chanvo chungchanga ngaih pawimawh ber ah kan neih a ngai a ni, a ti. Israel thlawptu Palestinian thupuangtu Elise Stefanik chuan Israel hian inveng turin dikna a nei a ni, a ti. FB neitupa in Donald Trump-a a hlau ta em ni? Pa Mark Zuckerberg chuan Facebook Messenger apps atanga transgender leh non-binary theme chat option chu a paih bo. Hetih lai hian Tesla, SpaceX leh X neitu Elon Musk pawn LGBTQ nena inkungkaih Organization reng reng thawhhona neihpui a tum loh thu puang ve bawk. Khawvelin Trump a hawi her a thlir. US President thar Donald Trump-a'n President thuneihna bill hmanga US President thar Donald Trump-a'n President thuneihna bill hmanga thupek a siam zinga engemaw zat chuan sawisel mai bakah Court a khin a tawk nual dawnin a lang a, Executive Orders tam takah hming a sign a, India ram chhung bill leh sorkar hnathawkte siam thatna tur leh a dang dang te a ni a, khawvel pum nghawng thei chi zinga tlem lo sawi zui ila. Trump-a thupek te chu tihhlawhtlin nghal mai theih tur te awm laiin tihpui tur nghah hri emaw thlir hri emaw ngai te pawh a awm dawn a ni. Chung zingah chuan US-a pemlut te thawn kir emaw, an chunga action lak, crackdown, emaw, chuan harsatna tawk dawnin a lang a, US danpui Fourteenth Amendment, 1868 angin US apiangte chu US khua leh tuiah chhiar an ni a. Chutianga an nu leh pa pem lut US khua leh tui ni ta te an awm a, chungte fa US khua leh tuite chu an awm bawk a. An nu leh pa US mi ni lo mahse entir nan khualzin fa US apiang US khua leh tuite an awm bawk a. Trump-a thupek ang chuan heng khua leh tui nihna chu paih, revoke, a ning a, US atanga thawn chhuah tur an ni. Trump-a thupek chu thla khat chhunga tih puitlin tur a ni. Chutiang ni mahse, Immigrants and Civil Rights Advocates ukil te, American Civil Liberties Union te chuan dan hmanga khinna lawsuit an theh lut a, Trump-a thupek chu unconstitutional an ti a ni. A bikin Democrats lam awn US state 22 a Attorney General te chuan Trump-a thupek chu an khing ta bawk a ni. United States ah chuan India mite Indians chu ram dang mi tam ber te zinga mi an ni a, H-1B visa an tih mai hmanga kum 2023 chauh pawha USA a awm mi nuaih thum sing ruk sang ruk vel hmun leh thena hmun thum chu Indians, India mi an ni a. Dan lova pem tihah chuan US thenawm hnai ram Mexico leh Venezuela atanga pem lut bakah India atanga pem lut an tam ber niin an sawi. Tunah hian US Immigration and Custom Enforcement, ICE, chhut dan chuan H-1B visa nei nawhchhuah tur hma bak nuai 11, Singli sanga zingah Indians singkhat sang riat vel an awm a ni. Trump-a chuan a thupekah chuan World Health Organization, WHO, chu Covid-19 hripui chungchanga a tih dik loh vangin WHO atanga US inlak chhuahna thupek a chhuah bawk a. Hetia Trump-a'n a tih chhan ber chu China a erna vang a ni ber. WHO chu China lakah a nem, soft, a ti a. Covid 19 hripui darhnaah khan Trump-a chuan China chu a puh hlawm tawp a ni. Chu bakah US chuan WHO-ah pawisa a thawh tam bik a ti a ni. Tun hi WHO atanga USA inlak chhuah a tum vawi hnihna a ni a. A hun hmasaah Trump-a chuan WHO atanga US inla chhuak turin a bei a, mahse tihfel hmain a president hun a tawp a. US president a rawn nih khan Joe Biden-a chuan Trump-a hma lo lak tawhna chu a thiat a ni. WHO atanga US lak chhuah chu thil awllai a ni lo a, kum 2026 hma chuan a chhuahsan thei lo hrim hrim a, tin chhuahsan tur chuan US Congress in a rem tihpui a ngai a, US Congress in inhniah Trump party Republican chuan majority a neih a ngai a, mahse a majority na a tlem a, Republican mi pahnih khat an ui reh hlauh chuan chuti hlauh chu ni dawn a ni. US in a chhuahsan a nih chuan WHO chuan a tuar thawkhat ngei ang. A chhan chu WHO a US thawh chu WHO budget hmun nga thena hmun khat vel a ni. Mahse United States pawhin tawrhna chin chu nei dawn a, US chu WHO a ram hrang hrang 96 lakah a hrang dawn a, hripui leh nikhua chuan a mal tan tawh ang. Experts thenkhat chuan US a chhuah chuan WHO hnathawh te siam thatna kawng a hung anga mipui tana tangkai zawkin rawng a bawl thei dawn a ni an ti. Gulf of Mexico hming Gulf of America a thlak tih Trump a thupekah hian a tel bawk a, US chuan document ah Gulf of America tiin thlak mah se khawvel ram dang ten an zawmpui loh chuan ho mai mai a ni ang. Eng ram mah Gulf of America ti turin a ti lui thei lo a ni. Paris Climate Agreement atanga US in la chhuak withdraw turin thu a pe bawk a. Trump-a chuan he inremna hian US tan hlutna leh hlawkna a nei lo a ti a. Hei hi a hun hmasa pawh a lo sawi tawh a. Mahse kum 2017 a sawi chu kum 2020 pawh a ti puitling ta chuang lo a ni. President Joe Biden khan a zawn fel leh hmak bawk a. US chu khawvela boruak ti bawlhhlawh nasa ber China dawtah a ni a. Global greenhouse emission 111 chu US atangin a ni a, Trump-a chuan US ram chhunga gas leh oil tihchhuah tam nana a ti a ni. Trump-a sorkar han che vel chu khawvelin a thlir a, a tih tum eng emaw zat chuan ram chhung leh pawn atangin dodalna a tawk dawn tih a lang. Donald Trump a thusawi. Switzerland khawpui Davos-a World Economic rorelna neihnaah US President Donald Trump-a chuan video call hmangin thu a sawi a, a thusawi lawrkhawm te chu US hi a hma aia chak leh hausa zawk a ning a, khawvel pumin a hlawkpui ang. Manufacturing, artificial intelligence leh cryptocurrency lamah super power-ah min chantir ang. America lo kir leh ta. US inthlan atang khan khawvel hmun hrang hrangah Eng tak a eng chhuak ta. Kan ram hi tihchhiat kan phal tawh lovang. Vawi khat atan zalen hnam kan ni leh ta. America ramah hian zalenna thu sawina kan chhan him, free speech. Official thar kan siam gender pahnih chauh a awm. NATO ram zawng zawng te defence lama GDP a an chanvo 5% tipung turin ka hriatir. Middle East a inkahhaina hi keini tel lo chuan a thleng lovang. Tunah hian Ukraine leh Russia ramah remna siam tura kan hmalakna a la kal zel bawk. Hetiang, Russia-Ukraine indona ang hi kan la hmu ngai lo a, mi mak ta duai tam tak chu flat killing field-ah an thi tawh a, kum li chhunga administration dangte aiin ni li chhungin kan ti hlawhtling tam zawk. Los Angeles-ah ram a kang thar sangtel insaseng Los Angeles-ah ram a kang thar a sangtel insasengin an hriat theih chin a, chhiatna thlenna nasa ber ram kang an tawrh hnu lawkah Los Angeles County-ah ram kang inman kai chak tak a awm leh mek a, mi sangtel an insaseng phah leh mek bawk. Hughes Fire an tih hi nilai ni tuk India a zan lamah khan Los Angeles hmar thlang lam mel 45 chuang hreta hla ah a kang tan a. Tlang rama Castaic Lake bul, mi cheng leh school tam tak awmna bul mai a ni. Darkar rei lo te chungin acre sangkua zahnih chuang kang hmanin thli thaw leh thing ro tam lutukin a pui nasa hle a. Chenna in leh sumdawnna tihchhiat erawh a la nei lo va, kang thelhtute chuan an thunun theih thuai an beisei hle bawk. Ram kang thar hi a hma lian taka kang pahnih tunah pawh a vaia la thelh mih loh Los Angeles hmun hrang hrang tichhetute kanna hmar lama kang a ni. Tualchhung chanchinbute chuan Hughes Fire bula chengte chuan an in leh huana tui tihawiin hmanhmawh takin an chhuahsan hlawm tih an tarlang a. Thlawhna in tui leh kang mei man kai theih lohna thil thlak reng a ni bawk a. Heng lai hmun hi red flag warning hnuaiah a awm leh ta a. He inralrinna hi ram kangah chuan a sang ber niin thlinna tak Khaw ro lutuk leh boruak ro lutukin kang hi a pui hle a ni. Heng lai vela thli hi darkar khata kilometre 32 leh 48 inkar vel ni thin kha a thaw chak thut a, hei hian kang ti chak zualin thlawhna ti tan pawh thlawh harsa khawp a ni. Mi cheng sing thum sangkhat chuang chu inthiar chhuak tura tih an ni a, mi singhnih sang thum chu inralring turin tih an ni bawk tih Los Angeles County Sheriff Robert Luna chuan a sawi a, lung in atang mi zanga dawn chu Hmun dangah sawn an ni tawh bawk. Ni a tlak vel laiin kang hi a darh zau tawh hle a. Mahse Los Angeles County Fire Chief Anthony Marrone chuan hma an sawn zel tih a sawi. Kan dinhmun hi sawi lawk theih a la ni lo va, a la kang nasa a. Thawktuten hma pawh kan sawn mek zel tho, a ti. Chief Marrone chuan thlatir lama mi 28 an thihna, in leh sumdawnna singkhat chuang tichhetu Palisades leh Eaton Fair nen chuan tuna mi hi a inang lo hle tih a sawi. A hma mi ah kha chuan thli a chak lo deuh a, helicopter leh thlawhna dang pawhin harsa lo takin vansang atangin an pui thei tih a sawi. Coal fire a thawk Ed Fletcher pawhin a hma kang nen a danglam a, thli thawt chak zawng inang lo a, a bawrtu thelhtu pawh an tam tawh zawk tih a sawi bawk. Fletcher chuan tuna Kanna lai hi chu mihring an tlem zawk tih a sawi a, Castaic Lake panin a kal mek a, hei Castaic huam chhunga mi singhnih vel chenna a ni a, dil hi a thleng a nih chuan ṭhel a awlsam deuh dawn a ni tiin a sawi. Nilaini vek khan chhim lam leh zual deuh San Diego leh Oceanside bulah ram kang hmun hniah a chhuak bawk tih thuneituten an sawi. An pahnih hian a la lian lo va, Oceanside bula Lilac Fire chuan acre 85 kang tawhin Center Fire-in Acre 3.9 a kang tawh bawk a, la lian lo mah se mihring chen tamna lai a ni a. Kang theltuten a pahnih hian an bei mek a, inthiar chhuak tura tihna engmah la chhuah a ni lo. Los Angeles National Forest thupuangtu Dana Dirks chuan thli leh thing ro tam lutukin tun hnaia kang mei an tawrh te chu thelh a tihahthlak hle tih a sawi a. California-ah hian ram a kan duh hun season kan nei lo va. A kan kum kan nei a ni, a ti. January-ah a kan chiam tum kan lo tawng tawh a. Mahse Santa Ana thlipuiin a pui nasa a, thli hi tunang kum ro lutukah hian a chhan lian ber a ni, a ti. Tuna ram kanna laiah hian kar tawpah ruah sur dawn tih sawi lawk a ni a, hei hian kang hi a tihmih beisei ni a. Mahse ruah hian lei tawlh tui lian leh lei min a thlen leh hlauh mek a ni ve bawk. Tun hnaia ram a kanna hmunah heng hi a hlawhawm zual a, ram leilung a nghet lo niin an ngai. Governor Gavin Newsom chuan thawhtanni khan executive order siamin kangmei chhuah hnuah tuilian leh leimin inbuatsaihna tur a thlawhna pek chhuahna tur a ni. Thawktute chuan hmun hlawhawm zual laiah chuan sandbag hmangin hmun tam tak an hnawh bawk. Aizawl khawpui versus Los Angeles, Doctor C Lalrampana, MSR, a kam keuna. Mei hi scientific term chuan kang, combustion, a ni a, combustion hi chemical reaction a ni a, fuel leh oxygen te a inchawhpawlh hian lumna leh eng a siam chhuak a ni. Combustion fuel leh oxygen a inchawhpawlh chuan chemical reaction a awm a, combustion emaw burning kang hi fuel, the reductant leh oxidant a tlangpuiin boruak oxygen inkara temperature sang tak exothermic redox chemical reaction a ni a. Chu chuan oxidize a tam zawkah chuan gaseous product, meikhu tia sawi mixture, ah a siam chhuak thin a. Mizo tawnga mei tih ringawt piah lamah hrilhfiahna atang hian a fiah fai bik hle. Mei tangkaina chu mei tih thumal hi Bible-ah vawi duai lo hmuh tur a awm a. Mei tel lovin hringnun a famkim thei lo. Mei hi a tangkai hle a, Chaw, chawhmeh sa leh ei tur chi tinreng chhum hmin nan leh rawh hmin, hem hmin nan te, ai lum atan te, thir chher nan leh rangkachak rawh thianghlim nan te leh lo hal, huan hal, bawlhhlawh i lo hal fai nan te kawng engkimah a tangkai hle a. Meizawmi te tan phei chuan a tangkai tak meuh a ni. Thih hnua inhal ral thin tan phei chuan mei hi a tangkai leh zual thin. Mei hi tangkai hle mah se hringnun khawsak tibuai thei leh tikhaih lak thei zawnga hman emaw, hringnun kal kham zawnga a awm a nih palh hlo erawh chuan chhiatna rapthlak tak leh kumkhua a chawr chhuah theih tawh lohna thlentu leh thihna thlentu a ni. Pathian pawhin kum sanghnih za atanga Kum sangkhat zakua BC inkar lai vel khan Sodom leh Gomorrah hrem nan mei leh kat a sur tir chiam a ni tih kan hre thei awm e. Tin, miin nufa a fanu nena nupuia neih chuan suahsualna u chuak tak a nih vangin an pathum chuan hal hlum ngei ngei tur a ni. Exodus mung 20 chang 14 ah te kan hmu a. Khawvel tawpa khawvel then thianghlim lehna tur pawhin Lalpan mei bawk a hmang leh dawn a, vanram luah tlak lo misual te hremna tur pawh mei leh kata kang dil a ni dawn tih kan hre theuh awm e. Isaiah bung 66 chang 60 ah kan hmu a. Los Angeles kang mei kha Khawvel pumpuia chanchin lar tak, social media platform hrang hrang luah khat nitin deuh thaw thin, rapthlak tak leh ṭihbai awm tak chu January ni sarih kum 2025 a usa khawpui pakhat Los Angeles a kangmei chhuak kha a ni a. Los Angeles ah hian mi lar an tam hle a, Khawpui hi intihhlimna industry hmunpui a ni. Hollywood awmna khawpuiah hian film studio, television network leh recording label tam tak awmin actors, musician leh mimal hmingthang dangte hip luhna khawpui pawimawh tak a ni. Australia rama coal seam fuel eternal flame, burning mountain tia hriat chu khawvelah kangmei chhuak Kang rei ber nia sawi a ni a, kum sang ruk zeta upa a ni a. Centralia, Pennsylvania-a coal mine hi kum 1962 khan a kang tawh bawk a. Kum 23 khan Siberian Taiga-ah kangmei rapthlak tak a chhuak a. Kum 23-a Siberian Taiga ram kang hi kangmei nasa ber nia chhinchhiah a ni a. Eastern Siberia ram pumah acre maktaduai 55 vel zeta kang a ni. Australia rama ramngaw-ah kum sang. Hnih 19 atanga kum 2020 khan kangmi rapthlak tak a thleng tawh bawk a, Los Angeles a rawng kuang hi January ni sarih kum 2025 khan a chhuak tan a. Los Angeles khawpui chhung leh a chhehvelah hian ram kang vawi 31 a thleng tawh a ni. January ni 18 kum 2025 thleng khan Palisades Fire leh Eaton Fire te hi a la kang reng a, an pahnih hian vawi 31 kang tawh zinga pui leh nasa ber a ni. Kangmei hi ruah tui tlak lohna, boruak lum thlasik hmasa lama thing leh mau tam lutuk leh thlipui tleh nasa tak Santa Ana thlipui hmun thenkhatah chuan darkar khata mel za, 160 kilometer per hour, 45 meter per second, a tlin tawh vangin a nasa zual hle a ni. January ni 16 kum 2025 thleng khan ram kang vang hian mi 27 an thi tawh a, mi nuai hnih chuang chu hmun him lamah an insawn a ngai a, building and structure 10,000 2,401 chuang a kang chhia a ni. Chhiatna tam zawk hi Pacific-a Palisades kang mei leh Altadena-a Eaton kang mei vang a ni a. California-a kang mei chhuak tawh zingah chuan a nasa ber dawttu nia ngaih a ni. Southern California pumpuiah kangmei a chhuak chhunzawm zel a, chhiatna rapthlak tak nunna chan, sumdawnna leh sum leh pai lama nghawng dangte a thlen dan a chiang chho zel a. A ku weather chuan chhiatna leh sum leh pai lama hloh zawng zawng a chhut tawh hnua a puan nawn leh danin a hlut zawng hi dollar tluk leh dingawn 250 leh tluk leh dingawn 275 inkar a tling hial a ni. Mi sing riat chuang tlanchhe zingah hian milar an tel nual a, an zinga tam tak chuan kum sawm tam tak chhung chu he hmun hi an chenna hmun nghetah an ngai tawh a, heng zingah hian Leighton Meester leh Adam Brody, Julia Louis-Dreyfus, Joshua Jackson, Anna Faris, Ricki Lake, Cary Wells, Cameron Mathison, Spencer Pratt leh Heidi Montag te pawh an tel a. Ram kang vang hian mi 24 vel an thi tawh niin Los Angeles County Office chuan an sawi a, thlipui na tak karah pawh kang mei hi a darh chhunzawm zel theih thu an sawi. Mi nuai khat singa chuang chu hmun him lamah an insawn a ngai tawh a, tun thlengin sumdawnna hmun leh thil dang 10,000 20 vel chu kang mei vangin a kang chhe tawh a ni. California ram zau zawng hi a vaiin Acre, Maktaduai 99, nuai riat 10,000 360 60 emaw, Maktaduai za vel emaw a nia chuvangin kum 2000 atang khan kum khata kang thin chu acre 9,000 nih loh leh 0.09 percent leh acre. Nuaih 15 singkua inkar a ni a, hei hi California ram zawng zawng atanga za a pakhat point panga pakua a ni. Crew te chuan kangmei punlun zel tur chu an thunun thei a. Zirtawpni zan thleng khan Lydia Archer, Utley, Sunset, Kenneth, Hurst leh Otto kangmei hi za a za zetin an thunun tawh a, active anga ngaih a ni tawh lo niin Carl Fur chuan an tarlang a. Kangmei hian acre 20 390 pakua zet a kang a ni. Official te chuan Pacific Palisades a thithleh vanga kangmei chhuak hi Pedra Morada Drive a inhnung lam atanga rawn chhuak a ni a. Tlang ramah hian Hollywood star Jamie Lee Curtis leh Billy Crystal te chenna hmun a awm a. Kangmei chhuak vang hian an in an chan a ni. Fire official te chuan kangmei chhuah chhan hi vantlang hriatah an la sawi chhuak lo a. Mahse titi tam berah chuan kangmei hi Southern California a power pe chhuak tu lian ber Southern California Edison a utility equipments atanga chhuak niin an sawi. Heti taka kangmei chhuah chhan hi social media platform hrang hranga tarlan a nih danin Los Angeles hi khawvel sualna hmunpui Pathian ngaihsak lo ho tawmkhawmna nih vangin Pathianin mei hmangin a hrem niin an tarlang chuah chuah a. A bikin Mizorama kan YouTuber te phei chuan dawt leh thutak inpawlhin awm ang tak takin thu an phuah belh duah thin emaw tih mai tur a ni. Khawvel hmun dangah pawh Los Angeles khawpui aia tenawm pui pui tam tak a awm a, mahse Pathianin a hrem ve lem lo a ni mahna engmah chanchin kan hre lem lo chu nih hi. Aizawl khawpui ve thung hi Mizoram zim te, a dung mel zahnih avang mel za, mihring nuaih 12 point paruk vel awmna Aizawl khawpui, sap hovin Aijal an tih traffic jam tamna khawpui leh kalphung thar kawng khuar hnawh khawpuiah hian mihring nuaih nuaih li leh sanga kan awm mek a, India rama Kristian tam berna dawttu za a 87 point pakhat paruk awmna state kan ni leh nghal vei nen hetiang lek mihring awmna khawpui si hi khawvel sualna lamah erawh kan sang vaih vaih hle nih hmel. Nawhchi zawrhna hmun a awm si lo, nawhchi zuar, garlot leh neih thuhmun innei leh inkawp, nupui fanau, pasal fanau nei reng chunga inkawp ching tamna, thlarau hlimna chhuan lama sual a ngai miah lova mi nu leh mipa a ruk a inruk ching tamna, mipa leh hmeichhia mawng kawhur tamna hmun, nula leh tlangval duh hun huna mipat hmeichhiat hmang sual tura hlawkna uma koh chhuah theih tamna khawpui, mipat hmeichhiat hman sual nasat vanga HIV positive tam berna khawpui, internet hmanga inbum tamna khawpui, Kristian rukru fing kherek leh sumdawng dep de tamna khawpui, dikna tel lova sumdawnna tinreng a khat khawpui, smuggling tawlh ruk tamna khawpui, Zu leh ruihhlo hlauhawm tamna khawpui, kohhran pawl hrang hrang tamna leh rin hrang hrang tamna leh biakin nalh leh changkang, chhungril lam thatna leh takna hmuh tur awm si lo tamna khawpui, eirukna leh kut tling lova sum lak luh hmanga khawpui din tih mai tur, mahni neih bak baka cement concrete building sang leh lian pui pui sak tamna khawpui, rorelna dik awm lohna khawpui, mipui bum ching politician tamna khawpui, LSC thlawk thei tamna leh In hmun lo ram, man to berna khawpui, buk tling lova thil zuar leh bungraw hralh tamna khawpui, ralthuam hlawhawm tawlh ruk tamna khawpui, hmingthan leh lar dawl lo awmkhawmna khawpui, celebrities buan chak lo tamna khawpui, rawngbawltu kohhran upa leh kohhran puithiam leh nihna pawimawh chelh chunga sual khawih hreh lo tamna khawpui, hlemhletna leh eirukna a inhnamhnawih hrep hnua Ka ei ru ve lovang tih intiam thar leh ngai. Politician tamna khawpui ni awm tak hi USA khawpui pakhat Los Angeles sualna aia u chuak leh rapthlak zawka sual khawih mek tute ni ngei a lang te hi Pathianin min hremin min thungrul ve dawn ta se. Los Angeles kang mei ai rapthlak leh turu zawk lir ngeiin min sawi ve ang tih a van hlawhawm tehlul em? Hmusit tak leh intih theih khum ni awm taka pulpit tlang, titi hona leh social media platform hrang hrang hmanga Los Angeles kang mei Pathian hremna tia puanga au chiam chiam ho hian kan Aizawl khawpui leh Zoram pumpui dinhmun hi darthlalanga kan hmel fiah taka kan hmu fiah thin ang hian han hmu fiah kek kawk seng chuan aw heti tak hian Los Angeles khawpui hi kan nuihsawh ngam bik tawp lovang. A tlangkawmna Hmanlai upa ten zawngin a ngum kha ka hmu lo an tih thin ang maiin mahni dik lohna hi hmuh fiah a har hle aniang. Isua pawh khan, Tin, enga tinge mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmawlh te takte awm chu i hmuh ni a tih kha. Los Angeles kangmei kha Hollywood actors leh milar te hremna anga ha hipa ka nau chhuahpui chiam chiam leh. Social media platform hrang hrang hmanga kan diriam chiam chiam lai hian kan mita khan chhuk inkham lianpui awm reh ruah te hi kan hmu miah lo nge kan hai der zawk le? Los Angeles ho aia thatna leh felna bik nei der si lo hian kan inti tha bik em em a, inkhawm tam, thawhlawm thawh tam, zing tawngtai inkhawm kal tam, Sunday school kai kim, inkhawmpui kal tam, Khuangrik apianga lam peih, a langa thatna hnatlan teimak, mi tawngtai apianga lo Hallelui Amen peih, a taka thinlung taka Pathian ṭihna nei tak tak chuang der si lo te hian eng emaw rik rum thil lo thlen hlek a, Pathian hremna a puh zel kan chin ṭhin hi sim a hun tawh zawk lo maw? Tual thahna chi hrang hrang leh mi vuak hlum leh sawisak hlum hreh si lo leh sualna chi hrang hrang Pathian thu nena chawmchilh chaw chawrawi hreh si lo te hian Midang dik lohna ringawt hi kan hmu lian a nih chuan engti kawng mahin vanram hi kan lut bik hauh lovang. He khawvela kan dam chhung hian chawp leh chilin mi tin kan thil tih ang zela rel sak nghal ni zel ta ila, tumah hi dam tlak kan awm lovang a, he kan chenna khawvel hi a thawl ngawt ang. Iran ramah Kristian te hremna pung. Muslim ruhkawlte rorelna ram Iran ramah chuan Kristian te hremna nasa taka tihpun a ni. Islam rorelna court chuan a hma aia a let ruk zetin Kristian te hremna tipungin Kristian man leh thiam loh chantir pawh an pung hle bawk. Iran sorkar hnuaia Islam court chuan nikum kum 2024 khan Kristian an man 34 zinga 96 te chu thiam loh a chantir a. An tan hun chhung tur belhkhawm pawh kum 263 zet a ni. Kum 2023 khan Kristian 22 manin thiam loh chantir an ni a, an tan kum tur belhkhawm hi kum 43 chauh a ni. Thubuai an neih dana zirin mimala hremna an tawh dan erawh a inang lo viau mai. Kristiana inlet mi pali te chu kum sawm chhung tang tura hremna pek an ni a. Hetih lai hian Kristiana inlet tura thlemtu a sawmtute chu Promoting Zionist Christianity tia sawiin kum 15 thleng jail tan tir an ni thung. Iran sorkar chuan hengte hi a khap a, baptisma channa kalpui, Christmas lawm, inkhawm, Pathian thuzir, Pathian fakna hlasak, Pathian thusawi, ina inkhawmna neih te man an nih chuan kum 15 atanga thihna hial pawh hremna pek theih a ni. Iran ram hi khawvela Kristian te chep berna ram zingah a tel a, Open Doors kum 2025 World Watch List, WWL, ah pawh pakuana a ni mek a ni. Source, Christian Outlook, Mizoram. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.